Iswa Krista mingin chibai kalau buk che ring tu ini chuanin chona thlemna le fia na te hi kan pal tlang nge ani ti kan sha a chung huna chuan har sat na kara po tlulawa nget taka ding tur chuanin thil chen khat kan ti ngai oma zanina hianin karon soidu chu amma sabera chuan chongchai hi pathian kan biak na ani awangin kan biak hian tharau kan ni a ril ru kan ne a taksa chunga kan chenga pathian ne na inpol na thuk tak kan ne hian kan ti sana loral chin ani ti hi kan sha tharanga ya chuanin a pahni na bible hi kan chiar na sat nge anga ya bible chiar hian omzia anei thuk emani ti hi kan sha tharangai thupek te thutiam te pathian thu danglam ve lo tur chu bible thu hi ani a khovel zong ral ma sila a thu ero aral don lo wangin kanin ngat tharangai khop mei pathum na chuan pathian mi te ne na inpol khom te a chanchin soi te ani a amar chu tundin mun en chuanin chu a theiri lo awangin pathian thu soi pui nei te tunlai chuan media achak to kan phone te hi mangchangkai turin karon som du chewa chuanin apalina chuanin hi apoimo emema ni tina kan mei lo tur zinga mi swal do hi kan mei ngai lo tur ani ring tung nun nget le tlo nei tur chuanin ni tina diabola chu do dal ro ti chuan ani na tlan bo sanang chewati a diabola do dal turin minti a thlemna bula tol shut lawa diabola do dal nge hiring tu te na kan ti mak mo ani a heng pali te hi kan ti na sat chuanin ring tu nun ngete tlo kan ne nge ka be se lalpan mal som cheu ro se